Awle, chawlhna tuikam programme thirtute inzawvai chungah lawmthu kan sawi a, he programme hi lo hlawkpui tak takin awm a ni tih te kan hria a, kan lawm em em a, engkim hi Pathian ropuina tan chauh a keini pawhina kan rawn pek chhuah thin a ni a, Chuvangin, nangmahni lamah pawh Pathian chawimawina, keimahni min fakna aw ka ai mahin Pathian chawimawina zawk kha nangmahni tangin lo chhuak tam se tih hi kan han duh a. Vawinia chuan Lalini tih hmangin Pathian thu tawite kan ngaithla leng a, tin a fak hla te kan ngaithla ho ang a. Chumi hmain kan innghahna he programme inah Kan chawlhna, Chawlhna tuikam programme a rawn nih chhuahna thu Psalm number 20 pathumna, Lalpa chu mi vengtu nia ka tla chham lovang, ani chuan hlobet hring dup hmunah te mi bawh tir thin a, chawlhna tuikamah te mi hruai thin. He thu hi a ril em em a, amah chawlhna nihzia te He khawvela kan phur rit zawng zawng te, kan hahna, kan kan beidawnna hi amah ah hian chawlhna a awm a ni tih he thu ina min hrilh a tum tak zawk a chu nia. Tin, kan dinhmun te, kan hun tawn te hi kan hria a, hun zalen leh hun hlimawm tak hi kan hmu mang lo a ni. Tun ang boruakah hianin hrileng karah te, ramri inchuh chungchangah te kan buai nuai nuai mai a. He hmunah hian kan rilru hi a lo hahdam lo viau thei a ni. Chuvang chuan i rilru a hahdam theihna tur chu Lal Isua Krista chauh a ni tih hi hria la. Tin, he fak hla ka rawn sak turah hianin Lal i ni tih hla a ni a. Keimahnia Lal a ni tih chu kan pawm a, amaherawh chu a taka Lal a nih theihna hunah hianin Lal nih tir, Lal ber nih tir hi kan harsat leh thin a ni tih hi a chiang em emin ka hria a. Duh kan thlang a, duh zawng kan nei a, mahse eng nge khami phenah khan keimahnia lal ber kan tih thin Lal Isua Krista kha i lalna thuneihna kan pe leh ngam thin lo a ni. Ama duhthlanna kal tur kan nihna te, ama min thlansak kawnga kal tur kan nihnaah khan keimahni duhthlanna in lal a nihna kan hnawl a, kan ka chuan lal a ni kan ti fo a, amaherawhchu he kan thinlung zawk hianin kha kha Kan pawm tak tak thin lo a ni. Chutah chuanin kan che fuh ngai lo va, ih tun kan dinhmun zawng zawngah pawh hian lo chhut ta ila. Ih keimahnia ih lal a nih tawh a, lalna kan chantir tawh nih chuanin dawh theihna, zai dawhna, engkim lo thlenga amen theihna te kha lo awm a ni tih hria ila. Ih lal i ni kan tih a nih chuanin kan thinlung hian lal a nih zia kha Lantir se, tin hote-ah Pathian hi engtin nge keimahnia lal a nih a, a lal ber thei ang tih hi tam tak chuanin i zawhna te ka dawng fo a, engtin nge Pathian hi a hmasa bera i dah te min ti ang zawhna min zawt thin a ni. Chutah chuanin keimah a hmasa ber a nihna leh lal ber a nihna ka lantir dan hi i thil Lian tham a lo ni miah lo a, zing kan lo tho a, kan lo harh chiah a, tam tak chuan kan han harh leh rual hian kan bula phone kan dap mai thin a ni, kan phone te eng emaw ni maw, eng message nge lo thleng kha kha ih kan ngaihtuah hmasa ber a ni thin, keimah pawh ka lo nih tawh thin avangin. Mahse chutah chuan ka inngaihtuah ta, ka harh hmasa Ka harh a, dam takin ka harh a ni. Ka tih tel miah loin Pathian lal berin min kai tho a. Chutah chuan ka harh chiah khan lal ber dah hmasa lo khan ka phone kha ka ngai pawimawh hmasa ber a ni. Chutah chuan keimah ah lal ber kha a lal lo nghal a. Chumi chu ka hriat chhuah ni chuan ti hian ka rilru ka siam ta. Ka harh chiah hian ka bulah Bible hi ka dang a, ka ban hmasa ber ang. Chutah chuan keimah a lal ber hi a lal bera thu nei ber, bul a ṭan hmasa ber a ni ka ti ṭhin a ni. Tichuan, tun hnuah chuan zing ka tho a kan harh chiah hi Bible hi ka ban nghal a. Tichuan ṭawngṭaina te ka nei a, chumi zawhah a dawtah chuan thil dang ka khawih chak kha chu ka khawih mai ni. Chutiang chiah chuan zan a lo ni a, he Bible hmang bawk hian ka hun ka khar leh ṭhin. Chutiang te te chu ni, khawiah maw i kal dawn a, khaw thil i ti dawn a, Pathian i rawn hmasakna kha amah a lo lal i, nangmah a lo lal berna chu lo ni a. Lal ber i ni kan tih a, kan thil tih a kan lantir leh si loh chuan eng kha nge, engah hian nge lalna a lo chan? Lal ber i ni tia Kan ka in a sawi chhuak anih chuan kan thil tih hian lo sawi lo chhunzawm thin se, lal ber lo nih tir dan kha ih chumi tang te te chuan a lo ni a. Thil kan ti a, ngaihtuahna kan seng a, tum kan nei a ih mahse keimahnia kan tumna kan dah lian thin a, ke pen dan kawngah te Pathian ina min tihsak nghak hman miah lo hianin Ke kan pen thin a ni. Ka rilruah ti hian a lo awm a, ka nau BA pass eh ka nau mipa BA pass thar ve a, eh MZU ah kan beisei ve ni MA zir chhunzawm turin. Tah chuan ka tling angem ka tling lo angem tih ah kan buai a, a chhan chu sawipuitu kan nei lo a ni, tumah min tihpuitu kan nei lo. Amaherawhchu chu kan rilrua lo awm chu sawipuitu nei ila tih kha kan rilrua lo awm chu a ni. Mahse, heta lal bera ka dah thin a kha ka rawn hmasa lo tih ka inhre vat. Chuvang chuan ka naute nen, E, tawngtaina nei ang, ka ti a. Tawngtaina kan nei ho a kan unauin. Tah chuan lal Pathian hnenah kan thlen ta a ni. Tuma min sawipui i ngai lo tur khan Pathian hnenah kan dil hmasa a ni. Mihringah lo va dil hmasa ila, mihringah min sawipui ru lo va ti hmasa ila, ka nau hi a tling kher ang em tih hi zawhna ka inzawt. Nizanah MZU a a tlin thu kan hre leh a, tah chiah chuan Pathian kan lo dah lal ber kan lo tih kha kan lo rawn hmasa a, amah kha kan chet tir hmasa a, mihring a beiseina nei hmasa loin chutah tak chuan chhahna kan hmu a ni. Pathian ka ring, amah chu lal ber a ni, keimah hian ka nunah hian i lal tawh ni ti si hian mihring hi kan dah lal a, mihring hi thei zawkah kan ngai thin. Chumi hmunah chuan Pathian kha kan dah lal lo a ni tih kha keimahni bawkin kan nem nghet thin hi lo ni a. Chuvang chuanin he channel, he video thlirtu zawng zawng te i nunah Lal Isua Krista a lo lal ber se, a takin lo lo lantir la, lo thu zui la, lo ti zui la. Zing i thawh hlim atanga i mut thleng khan Lal Isua lal ber a nih theih dan chu kan sawi tawh a. Amahah tawp khar la bul lo chan rawh. Chu chu lal ber a nih dan zel a ni, a hmasa ber nihna kha Pathian lo hauh, Pathianin lo hauh se. Tichuan, nun hlimna, engtin nge tharte i hlim reng theih, i nun hi a nawm hmel tihna zawhna min zawh thin kha, chu nun chu i ka nunpui thin avang a ni. Kei chuan chapona ka ruat miah lo, tam tak chuan mahni chanchin sawi dur dur, Ih, a chapo thlak an ti thin. Mahse maw, Pathian keimah a inpuanna ka sawi hi maw chapo na ka ngai lo. Khawvel thila an thil neih thar leh an ropuina an sawi ngam a nih chuan Pathianin a min tihsak thil ropui tak tak hi maw ka sawi hreh ngai lo. Chapo pawh min ti se ka thinlung entu Pathian hian ka chapo loh zia a hriat avangin ih ka sawi hreh dawn lo. Pathian keimah a inpuanna hi. Chuvang chuanin keimah lal ber hi lal ber ka nih tir chhunzawm zel theihna turin heng zawng zawng hi ka tih chhuah a, a thil min tihsak te ka sawi chhuah a tul ve thin a ni tih ka hria a. Chutiang chiah chuan nangmah a a lal berna, a lal ber theihna tur kawng Pathian hi lo hawnsak la, i nunah khan Pathian hi lo seng lut tak tak rawh. Tun khawvel kan buaina zawng zawng kan harsatna ngaihtuah la, Muang hman kan ni tawh lo a, thil dang hi dah lal thei kan ni tawh lo a ni tih laiah hi a tharin lo hria la. Pathian hian engkim min ngaihtuah sak thin a ni tih hre chung hian mihringah kan beiseina kan dah lian a, mihring kan dah lal thin. Chung zawng zawng chu hnawlin Lal Isua Krista ah hian lo chawl ula, hahdamna lo zawng ula, nangmahniah in tih tur Pathiana in tih tur lo ti ula, Pathian pawhin a chanvo a tih tur a chanpual a rawn ti ve in a rawn hlen ang. Chu chu i lo chet chhuah hmasa ka ngai a, nangmahah lal ber lo nih tir turin kan sawm che a, i nunah engkimah Pathian hi lal bera i lo neih theihna turin he video thlirtu zawng zawng te hi duhsakna kan hlan cheu a. Tun hunah hianin Lal i ni tih hla Pathian ropuina turin ka rawn puang chhuak dawn a, thinlung leh tih tak zetin lo ngaithla la, he hla hianin i I thinlungah Lal Isua Krista lal tur, lal ber tur, a tak taka lal tura a lo sawm theihna turin he fak lai thinlung takin i lo ngaithla dawn nia. Van leh khawvel zawng leh khawvel thil zawng te nen Lal i ni a siamtu chu a lalna hre lo. An tam ngei khawvela thuneihna zawng pawh a ta a ni. Lalini khawvela mahse i lalna a lang tlem e. Mi tam tak thinlunga khawvela lal maw lalna hmun i chang lo em ni? Chawimawina fakna zawng ropuina mawina nen Lalini i ta a ni. Kei fak reng ka ngai lo, chawimawi tak ka ni lo, nangin chang innei zel rawh Lalpa. Ka thinlung chhungah hian khawvel thil tam tak ten lalna min rawn chuh mek e. Mahse aw hmangaihtu i lalna thinlunga awmin chengin lal ber fo vang che. Lalini khawvela mahse i lalna a lang tlem e. Mi tam tak thinlunga khawvela lal maw lalna hmun i chang lo em ni? Lal Isua Krista hi Lal atan chuan kan duh thin a, mahse a tih tak tak hun a lo then hunah kan hnawl leh thin a ni. Kha hmunah khan i che fuh ngai dawn lo a ni tih hria la. Pathian hi a lal ber lohna hmunah hian maw rei a chet fuh theih lo a ni tih hi lo hria la. Chuvangin nangma ropuina ti lo tur ni loin tunah pawh kei hi fak ka ngai miah lo, chawimawi ka ngai lo, chawimawi tlak ka ni lo. He khawvela ka awm chhan hi ka ti hlawhtling mai ni. Thartei chu a fel a, Pathian rawng a bawl a, Pathian a ṭih. Keimah hi chawimawi ka lo ngai lo. A chhan chu maw ka awm chhan zawk a nia, ka tih loh khan ka dem awm zawk a ni. Chuvangin i nunah khan Lal Isua Krista lo lal ber se, vawiini tang hian amah chu lal tur dik takin lo sawm la, enge Lal Isua aia lal tura i lo thlan thin te, maw i ngaihzawng te, nu leh pa te, kan phone te, kan lirthei te, kan incheina te hi kan lo dah lal thin a ni. Chung zawng zawng chu hnawl ngam la, Lal Isua Krista hi vawiinah hian lo sem lut ang che. He program hi i hlawkpui ngei kan beisei a, keini pawhin Pathian ropuina tan chauh a tharin kan hlan nawn leh a ni e. Inzavai chungah kan lawm e.